Nazareth kwa chuan Zudadula telo pangta mari an ti hi oma apen tha a ingai roma aru ko tiang buga Josepha mystery ne ni ani kwale ni kan chu mari chu ama chuba lain mari Kampela, Batian fan di Bukini, Batian dari Sabso India, Batian di Kapa Petrosia, Abina Iswa Isaa, Ani Juan, Kogelami Zong Zong, until this one about Chandam Doni. Chuan Van Tri Go Chu Josephan Nena Amama Alin Yara Namle Mari Patian Chuan No Sen No Biam Tu Nu Le Pa Da Na Thang Jewa Patian Chuan Aminga Iswa Sikurin Adu Chani Ali Tu Mi Zong Zong Swal Sin Fai Murin Alo Thang Lianang Mari de Josepha chu anin neta a Pathian pa lo pian chu khang len takin an che dun ta a Khai mo za nuwa chuan Romdal Augusta Nazareth kwa ko tu chuan mi zong zong ma ni pian na kwa a ho a pi sia turin tu a pe a Augusta he tia ma ti chan chu chia te thei tur za chiam ta ka sia te du wa ani Mari le Josepha ko Bethlehem khami an ni ka ni Mari no te chu pian no ti to ma se Bethlehem ko ni ko be ta An ho ko ma chuan kwa chuan ma ko ko pai ko le ko ka ra zan la ma ni se ko ko te ti tak no ya nei lo ti ti an mo hi la Mari chu ha to ma Bethlehem kan chen na chuan hadam taga yong ke na tur kan su to na ya ni Josepha chuan ni ma Bethlehem an chen chuan min chiak tu mi wen lo to me ya Mari chu an su ma thui ne anau chen hu te to bok ne a chau to ne ya Josepha chuan kwan hu tin mai cho to ta ma se an lo khar vek to mai si a kwan hu vek tu pa khan chuan còn buộc là chú ác hạt rất tổ xía em có hạt quẩy thả ông ta cái ô em tin nghe cái tiếng đi em tin cái ô cái thằng ngày vừa tôi thì em giàu về tổ xía em có thì sẽ là em karati là không ba karati là cái gì em mua hạt tâm thiền karati là cái gì mua hạt tâm turin rồi thì sẽ u lẽ lại cái Mari le Josepha chuan chu trong kam tha chu an uma ran ina ha chol tur chuan an import sai ta a ani le o ti khan ha dam takin lo chol lo o kan san kan chu Mari le Josepha chuan an lu na mun tin me chu ran cho alo ama ran in rang ri manam rum maya a then an lo be a then an lo bu a Mari no ti pian jan chu a fot hle maya Mari le Josepha chu no ten mu chuan an hlim hle a Josepha chuan pathian Pathian Papa ini mi zong zong min chandam turin ilo kalani Pathian duangin iming chu iswa anie Mari chuan ano te chu
apoma puani na tuama ran chapeng ta thenga chuan amuta Josepha le Mary chuan lo te chu za takin an thira vantir ko Gabriela na shil zong khan shifik to lo na a man som na sa takan dong ani ti ro chu an shetiang le thunga chu khopui da ya chuan beran pu tam tak an beram ti vengin an oma Bethlehem khua chuan lam thia Bethlehem la man thir lai chuan Patiang katir ko kani e lao su zanina yan indan Davida khua a chandam tu pianta lal Krista chu wangin zan in hi lom na zan ni e Vokalula ranina no sin kuana tuang ran to pe na thlenga mu in va buang Amahi chandam tu le pathian fapa ni kan van nei tak em
Baptista kan lo ma che Isua kan ne kan ba ban de em red Baptista ko che